Ka sanghal kah mak chu Mual duh rama ka ram vak chu eng emaw kah tur a awm tak mial ah tiin chhun lamah chuan mual dung zui zawng chuan ka kal a. Chutianga ka kal lai chuan ka thlang lawk a sanghal ṭe ruai ruai thawm chu ka hria. Chumi lamah chuan rang tak chuan ka kal ta nghal a. A ṭe danah chuan thang awk ang ka ti viau mai. Mahse, a hmuh chian theihna atanga ka nen chuan a ke ah chuan an thlung ni awm tak chuan an dal rual chuan a ke lehlam chu a kang vaw vaw mai thin a. Ka zuk kal hnaih hnuah chuan chu sanghal chu vuak hlum chu a harsat deuh ka rin avangin ka kap hlum ta ringawt mai a ni. Mahse, hetianga ka kah hlum hnuah sanghal kan belh chian chuan Engmah a ke a thlunna hnu hma reng reng ka hmu lo va, thangawk ni awm taka a lo awm te kha khuanuin ka tana a ruat nia ka ngai nghet bawrh mai a ni. Ka thianpa thlaiin min ti buai. Vawmlui lama chakai chhit tum chuan ka thianpa Kima nen chuan buh te kan kang hmui a kan kal ta. A hmun kan thlen chuan hmui vel chu kan phul thla zung zung a, kan phul zuah chuan khua kan nghak thim a, khua te a thim chian takah chuan chakai chu chho zawng chuan kan chhit chho ta a ni. Hetia chakai kan chhitna lui hi a chheng chhiahin kan chho lamah phei hi chuan kal lam ai mah chuan lung te chu a nal tawh zawk a. Ruah sual bawk si lova chutiang tak maia a lo nal chu mak ka ti khawp mai. Kham pang titih deuha kan chho mek lai chuan ka hnung zawka kal thian pakima chu a tla palh ta tlat mai le. Kan lawn sang ve tawh bawk nen muang chang chuan lui mawng lamah chuan ka chhuk thla leh ta zel a. Ka chhuk thlak leh zel hnuah chuan lui sir deuha kima lo mu reng chu ka hmu ta. Rang tak chuan ka kuai chhuak a, mahse a hliam a ngaihin a dam chhuah reng ka ring tawh lo a ni. Chutia kan koh kan koh takah pawh chuan min chhan thei tak lo vang chuan khaw lama haw phawt mai chu a finthlak a ka hriat avangin khaw lam pan chuan ka haw zui ta a ni. Khama ka lawn lai te chuan Kima tla ri ang chiah thawm te chu a lo awm leh thin a, kei chu ka rilru buai tawh bawk nen ka kal puat puat tawh mai a. Kawngah ka kal lai te chuan ka hnung lawk lawkah te chuan tap han insut ri hlawp hlawp thawm te chu a lo ri chhuak a, a chang leh engatinge min kalsan a a ti ni mai te chuan ka hria, kei chuan ka kalsan lo che. Mi ka pun dawn a nih hi kan ti a, thawm te chuan min rehsan ve ta. Kawngpui pawh ka pawh zui thuai a, hetianga kawngpui ka pawh hnuah hi chuan eng thawm danglam mah ka tawng zui ta miah lo a ni. Han hlauhawm em em chu ni lo mah se, a hun lai kha chuan hlauhawm duh ve tak chu a ni. Ka inluah kha. Kan khua atanga hla ve tak maiah hian zirtirtu hna ka hmu ve hlauh mai a, zan khat min champui hnuah ka pa chuan min kir san leh mai a, ka inluah hi a te fel at mai a, engkim mai chu ka duh tawk deuh vek a ni ber mai. Chutia ka pain min haw san atanga zan khatnaah chuan ka zan mu chu tukverh hawng thawm avang chuan ka harh zawk mai a, rukru chu lo luan tum a ni ang tiin khum hnuaia bawng thlawh chu ka la a, tukverh lamah chuan ka va kal phei a, mahse engmah chu a lo awm der lo a nih chu. Ngaihṭhat lohna em em pawh ni lo chuan khum lamah chuan ka let phei leh ta. Chutia ka mu leh chu tukverh hawng thawm bawk chuan min ti harh leh ta. Tumah a hma ka hmuh loh vangin ka hlau ta hle mai a, khumah chuan puan chuan ka inkhuh ta tlat mai a ni. Chutia ka inkhuh lai chuan chhuatah te chuan mi an kal a ni tih hriat tak hian a pen ri thauh thauh mai a. Chumi hnuah chuan thawm chu a reh zui a, kei pawh ka muhil zui ve ta a ni. A tu zing lamah chuan kan thenawmpa bulah chuan ka sawi a, ani chuan a luah hmasa tu khuh a boral tawh a, khatia a boral tak hnuah kha chuan sawi neuh neuh kha a awm reng thin a, mahse tunah chuan sawi neuh neuh te pawh kan hre kha ta viau asin a ti a, chuvangin kan luah tir che kha a ni a, a zia lo hle mai, in luah tur dang kan zawng leh dawn nia ti a. A hnu deuhah in dang chu ka luah zui ve leh ta mai a ni. Lenkhang zarna. Ka thianpa nen lenkhang zar tum chuan kan khua atanga KM 20 vela hla Tuidam luiah chuan a riah kan tum a. Lirthei kan nei lo va, zing lamah chuan hma deuhah kan chhuak a. A hmun kan thlen chuan khua pawh a tlai chhulh tawh mai. Kan thlen hnua buk te kan han sual zawh chuan ka thianpa chu buk lamah eirawng lo bawl tur leh kei chuan a thei ang ang lenkhang lo zuk zar ka tum dawn a ni. Chutianga lenkhang ka zar lai chuan ka ke ah chuan thil nal puat mai hian a rawn tlak leh thin a, kei chuan eng thil nge maw ni le tiin ka man dawn khawp che lawm ka ti a, lenkhang chu ka zar chhunzawm mawlh mawlh mai bawk. Chutianga ka zar chhunzawm leh mawlh mawlh hnuah chuan a hma mi ang bawk chuan ka mawng lamah chuan an rawn su leh ta. Kei chuan chutia mi rawn su reng mai chu mak ka ti ta hle mai a. Chumi hnuah chuan buk lamah chuan ka chhohsan a, zan lama lenkhang kan zuk en leh chuan banrek tiat vel hian a lo kaw heu huau mai a. Ka thianpa zawk chuan, Hetah hian kam chi pawh ni lo a nih hi, a ti a. Kei chuan, Ka kam nawn leh ang, ka ti a, ka kam leh ta a ni. A tuk zinga kan zuk en leh chuan mihring ril ni awm tak mai a lo aw vangin ka ngaih chu tha lo ta hle mai. Lenkhang kan zar chu kan sut zung zung a, kan haw zui ta nal nal mai a ni. Tun hnua ka ngaihtuah let leh hian khatia kan haw leh vat kha kan van neih hle ah ka ngai a ni. Lo riak lui zel ta ila thil pawi tak kha a thleng ve thei tlat mai bawk. Ramhuai liam kawn Ka ui leh ka ar te nen kan huan lamah hian rama ka riah duh avang hian in lamah enkawl tun awm lo bawk nen kan riak lut vek mai thin a. Zan khat chu ka nui pa chu a bauh ta nghek nghek mai. Ka han enfiah pawh chuan engmah thil danglam ka hmu lo va, chutianga ka enfiah hnuah pawh chuan engmah lah chu ka hmu der mai bawk si lo. Ka ui lah chuan a hlau bawk nen, chutah kan thlam bang chu a rawn inthai ri a. Chumi zawnah chuan ka silai chuan ka kap nghal dup mai a, ka kah zuah chuan nui thawm chu a rawn ri chhunzawm nghal a. Chumi hnuah chuan ka thlam chu a rawn insawi vak vak a, thawm chu a reh zui leh ta mai a ni. Chung lai ram chin hre deuh ho kan zawh chuan kan huan awmna lai vel chu ramhuai liam kawn a nih thu leh thawm tun hma atanga an hriat thin thu chu an sawi thin a. Hemi hnuah pawh hian kan tawng leh thin a, mahse mi tina zawnga a awm ngai lem lo vangin engah mah kan ngai zui ta lem lo a ni. Kan pa dam that loh vangin kan fate lah chhawr tlak an la ni lo bawk nen heti hi chuan heti hi chuan kan tlai lutuk dawn e ka ti a, keimah chuan ramah chuan ka riak lut ve ta rawih mai. Ka riah luh tlai atang chuan thing lian ve tak a hming chu ka hre ta lo, a hmel en ai hnip zet mai chu ka kit a, ka kih rual chuan ka kihna lamah chuan mang ang taka thaw ri hrawk hrawk hi a lo ri chhuak a, kei chuan e khai aw, tunge awm che u kan tih chuan thawm lah chu a reh zui leh ta mai si a, chutianga ka kihna lamah chuan ka chhuk a, ka zuk en viah chuan engmah thil danglam ka hmu lo va, ka chhosan zui leh ta a ni. Kar tawpa ka riah thu ka nu ka hrilh chuan ka nu chuan riak tawh reng reng suh, thil tha lo zawk i tawng tep a nih chu a ti a. Chutianga min hrilh hnu tang chuan vawi khat mah keimah hian ka riak ngai ta miah lo a ni. Khami tuma ka thil tawn kha a riak rei deuh ni lang zawng ka chungah khan thil tha lo zawk a thlen ngei ka ring a ni. Vawi khat leh pawh Mualkawi ram neih kumin buh venga ka riah lai a ni a, chutia ka riah zana thingpui sen a hang ka in mai mai lai chuan thlam bul vela thawm hre hmasa miah si lo chuan ka thlam chhungah chuan hmeichhe pathum hi an lo lut hlawl mai a, kei chuan tute nge maw in nih le lo lut rawh u ka ti tha ve mai a, kan ri chiah te lah an riak bawk si lo va. A piah lama riak Pu Ngura fate ni turah ka ngai mai a, an lo luh chuan kei chuan mei ka lo tuah lian vak lo nen an hmel lah chu ka hmu chiang hlei thei lo va. Ngawi renga ka awm lai chuan kei chuan tute nge maw in nih le, in hmel te han ti lang ve ula ka tih chuan nula pakhat chuan kan hmel chu hmu lo mai rawh, min hlau vang a ti a, an chhuak zui a, an chhuah pah chuan ni dangah pawh kan lo leng leh zel dawn nia a ti leh hram a, kei pawh chuan A la hma lawm, a la hma lawm tih chhunzawm pah an kalna lam va en ka tum chu tumah lah chu hmuh zui tur reng reng an awm tawh lo va. Hemi hnuah hi chuan khang hmeichhia te kha ka tawng zui ngai ta miah lo a ni. Ka thelhlei ve na ka thil tawn mak chu. Sa chhe thau hun a ni a, che pasa ka ei chak em avangin kan khua atanga hla lo te hmawng rah tlan. Chutah che paina an tlan tur chang tum chuan ka va kal a, a hmun ka va thlen chuan sa leh va lo awm te chu kan per dat dat a, ka per triau hnuah chuan khua chu ka nghak thim deuh va, ka nghah thim deuh hnuah chuan che pa chu an lo kal tawh em tih chu ka lo en kar mai. Chutianga uluk taka hmawng kung ka lo en kar lai chuan ka chhak lam hmawng sir lam atang chuan ka hming ngei mai chuan min lo au va, chuta min lo au tu pawh chu tunge nih ka hre chiang viau mai. Kei pawh chuan min lo au tu hmeichhia chu ka hriat avangin ka chhawn let ve thuai a, mahse min chhang let ve ta hauh lo mai. Chutia mak ti taka thawm lo chhuahna lam ken lai chuan hmawng zar chu a lo insawi ta vak vak mai a, hlauhna chuan min rawn tuam a, kei chu ka tlan haw zui ta nal nal mai a ni. In te ka thlen a, chaw te ka ei lai chuan tlaia ka hminga min kohtu hmeichhia ngei mai chu sumo accident ah a boral thu chu information ah chuan an lo au va. Kei chuan a thi tur a thla chhuak chuan milo tluah ka ngai hmin ve hmiah mai a ni. Ka dam lai thlaiin artui a ru. Kum 13 vel chu ka ni tawh awm e. Kan thian ho chuan tuikhur lamah tui chawi pa inbual tum chuan kan kal a, rinai tak chuan nuam kan ti a. Nilenga kan chen hnua ina kan haw chuan kan khawnu pi Thai chu a lo leng a, in ka luh rual chuan engati nge kan artui kha i rawn ruk a, lo dah kir leh vat rawh, i rawn dah kir lo anih chuan artuia i rul a ngai ang a rawn ti a, kei chuan a ngaihna hre lo zet chuan vawiin lamah tuikhur lamah kan awm nilen thu ka sawi chuan ani chuan a awi lo nasa mai a. Hetia kan inbiak buai lai hian ka thiante chu an lo lut ve chiah bawk a, ka thiante chuan vawiin lamah nilenga tuikhur lama kan awm thu an rawn sawi ve takah chuan Pi Thai pawh chuan tihngaihna vak hre hek lo le, a haw zui ve ta mai a ni. Hemi hnuah pawh hian vawikhat ka thingpu chu ka haw hma hian keimah thla chu a lo va haw hmasa ni tur a ni. Ka nu nen chuan an lo inbia ni awm e. In ka va thlen chuan ka nu chuan, Engati nge a, mei lo vil rawh ka tih che kha, a rawn ti a. Kei chuan phawk fe mai hian ka lo haw ve chiah a nih hi ka ti a. Chutiang anga damlai thla te ka nei tih an hriat hnuah chuan ka nu te pawh hian min rawn en a, min hmuh phawt zel lo chuan min ring zui ngai ta miah lo a ni. Pawl 12 kan zir kum school kan chawlh lai a ni a, kan thian ho chuan picnic na tur picnic spot te chu kan book ve a, kan phur hlawm kher mai. Zing lam dar kua velah chuan kan kal a, thalai rual tih takah lu haina lam tur pawh kan pai ve thlap bawk. Chutiang a ni lenga hun kan hman zawh hnuah chuan zan lamah chuan kawnga kan tlan lai chuan kan driver chu a ding ta thut mai le. Keini chuan a din chhan kan zawh chuan ani chuan kawng thlang lam atanga naupang rawn chhoh thu leh kan hmuh ve leh ve loh te min zawh chuan keini chu kan lo titi tui deuh va, kan lo hmuh ve loh thu chuan kan chhang mai a. Tlan leh kan tum lai chuan motor chu a ri phurh phurh mai a, a nung thei ta reng reng lo mai nih chu. Driver chu chhuk a a va en chuan engmah a that lohna a va hmu chuang lo va. Chumi hnua an start leh chuan tluang tak chuan a nung ve leh mai a, tawngtai kawn kan tih kan thlen dawnah chuan motor hnuai chuan lei a hrut ta emaw tih mai turin a ri ta hruih hruih mai le. Chutianga a rawn awm takah chuan thlang lam atang chuan tap han inhnit vaih vaih thawm hi rawn awm a, chu thawm a awm hnuah chuan driver pawh chuan a hlau ve ta aniang chu kan tawngtai ta ringawt mai a ni. Hemi hnua motor kan han start leh hi chuan engmah buaina awm lo chuan motor pawh chu a tha leh ta vek mai a, tluang tak chuan kan in theuh kan thleng ve thei ta a ni. Khami tuma kan thil tawn avang khan vawi khat mah kan thian ho hian. Hetiang thil ti tur hian kan chhuak ho ngai ta miah lo a ni. Ramhuaiin min zawn. Kum 2070 khan inhlawh pahin Aizawl lamah ka awm a, hetih lai hian damdawi tih loh hi chu ka ti ve thei vek awm e. Kan khaw lamah camp an siam dawn avangin ka nu chuan haw tur chu min ti a, mahse kei chuan ka pha thung. Chumi hnuah chuan ka pain lo haw rawh a tih takah chuan ka haw ve leh ta a ni. Ka haw hnua camp ka lut chu rinai tak chuan keimah chuan min hneh a, ka piang thar ve ta der mai. Camp zawh hnu lampangah pawh chuan Bible chhiar leh tawngtai chu ka bei nasa hle thin a, kan khuaa ka awm leh ren rawn tawh hnuah chuan inhlawhna van deuh vangin Aizawl lamah bawk chuan ka chho zui leh ta. Ka chho hnuah pawh hian Bible chhiar leh thlanmual lama tawngtai te chu ka tih fo thin a ni a. Zan khat, thlanmuala ka kal leh chu ka mut a chhuah em avang chuan ka lo muhil zawk ni tur a ni. Ka harh leh chuan palian deuh mai pahnih hian min lo chawi a, ka hlau khawp mai. Min zawn reng takah chuan kei chuan Pathian hmingin min kalsan ro ka ti a, mahse anni chuan engah mah ka thusawi chu an ngai lo tih hriat tak hian an kal chak sawtin ka hria. Engah mah an ngaih tak lovah chuan Pathian hmingin min kal bosan ro u kan ti tha leh a, anni chuan cho mi ni lo ve an ti a, min zawnna chu an dah thla a, an kalsawn zui ta a ni. An kal hnuah chuan pakhat chuan, Pathian i hlat hun hunah kan lo kal leh ang a rawn ti leh hram a, an kal liam zui ta a ni. Hemi hnuah hi chuan Pathian thil tih theih zia ka hria. Tun thleng hian keiman ka phak ang tawk hian Pathian lam hi ka la bel ve chang chang thin a ni. Mitthina ka thil tawn mak chu kan thenawma tlangval pakhat chu a boral thut mai a. Kan thian ho chuan khawharin lamah chuan kan riak lut ve a. Kan riah luh hnuah chuan Zana ka mu lai chu thil insawi ri leh dawt dawt avang chuan ka harh zuk mai a, choka lama ka va kal chuan thim viau mah se min hnungchhawn zawnga mi pakhat thu chu ka va hmu a, ka en reng lai chuan dap bang chu a rawn ri pawp mai a, chumi hnuah chuan min hnungchhawn zawnga ding ka hmuh pa chu a bo ta daih mai a nih chu. Kei pawh ka tlu tawp mai a, chumi hnuah chuan ka thiante chu an lo harh a, thil awmzia te min zawt a, min bawi sawm pah bawk. Kei chuan engmah nih loh thu te ka hrilh a, ka mu zui ta mai a ni. Zingah chuan ka mutbu nen chuan kan in lamah ka inpu haw zui ta nal nalh mai bawk. A hun lai kha chuan hlauhawm duh ve tak a ni. Liankima thla em ni? He thil hi kum 1996 kuma ka thil tawn kha a ni a. Tuna ka rawn sawi tur kum 1996 kum velah hi chuan Mizorama thingtlang khaw tam zawkah kha chuan TV en tur pawh hi a la awm meuh awm lo ve. Tichuan, kan khuaah chuan zirtirtu Pu Chhawntluanga te in lampangah chuan TV en turin kan kal khawm thin a. Chawlhni tlaiah te hian vai lam en mai mai tur te khan an inkhat chuan kan thu khawm thin a. A huhova thil tih a aia tha chuang aw leh tur awm lo thil a nih avang khan tun hnua ka ngaihtuah let hi chuan a lunglen thlakin a lo nuam ve mai mai thin ngawt mai. Kei hi TV en lampangah chuan a hrat khawkheng pawl an sawi thin hi ka ni a, an TV hnaih tak maiah hian zankhua mai hian on pawh ni se ka en tlaivar thak thei ang tih tur a ni a, chutiang khawpa naupang hawk dak chu ka ni a, inrinni zah ni tain ka hria, fur lai a ni a, kei chu zanah chuan Pu Chhawntluanga te in lampangah chuan TV en tur chuan ka kal hma leh ber ti ila ka sawi sual awm lo ve. Mi ho chu chumi zan chuan fur lai tih takah ruah tui te a tla duh bawk nen tu vak mah rawn kal an awm lo va. Zan dar 11 velah chuan kei pawh kan in lam pan chuan ka haw ve leh ta mai bawk. Pu Chhawntluanga te nen kan in inkar hi meter za vel chauh a ni awm e. Mahse khatih lai kha chuan tunlai ang hian eng leh kawng te a la tha lo va. Khatih lai kha chuan kel kawng an sawi ang tak tak chauh hi la ni a. Kan in leh Pu Chhawntluanga te in inkar tak phei hi chu kawngpui pangngai pawh kal lo va, ve kawng rut ang chauh hi ni a. Zan thimah phei chuan fur lai chuan fimkhur a ngai em em mai thin a, kan tluk zangthal leh awr chang pawh a tam khawp mai. Kei chu Meichher pawh keng lo chuan ka chhuk thla zel a, torch light tih vel phei chu kan la beisei ngam lo hrim hrim a ni. Ruah sur zawhah khan thla lo chhuak bawk nen kawng chu harsa lutuk lo chuan ka hmu thei zel a, chutia ka chhuk thlak lai chuan ka hmaah chuan keimah ang tiat vel mipa ni ngei ka hriat chu kan in lampang kan in lampang hawi chuan a lo ding khur mai a. Ka chhuk thlak pah chuan Liankim a ni tlatin ka hria. Liana, khawi ang ei kal a, i haw ve chauh tho em ni? ka ti a, engtin mah min chhang lo va, ka hmaah chuan muang changin a kal thla ve zel ni hian ka hria. Kei chu kawng ruh that deuhna lai ka thlen thlak chuan ka tlan thla deuh hlawk hlawk a, mahse mak tih deuh mai ka nei ta tlat mai a nih chu. A hma Liankima lo dinna lai ka thlen thlak chuan Liankima kha a kal mang pawhin ka hre si lo va, ka awm phak thei ta reng reng lo mai a, meter za vel chauh a ni ka tih tawh kha. Liankima te hi kan in atanga chhiara in thumna vela awm an ni a, ani chu a kal thla ni pawhin ka hre tawh lo va, lei hrul deuh titihah chuan fit chanve vel a sangah a kang thla delh delh ni mai chuan ka hria, a mak ka ti khawp mai. Kei chu kan in ka thlen takah chuan ka lut thuai a, Liankima awm dan chu mak ka ti viau mai a, mahse hetah hian Liankima kan ti ngawt nain ka lamah rawn hawi miah lo ka tih tawh kha, a hmel kha chiang takin hmuh ka nei lo hrim hrim bawk, mahse khawkhat thingtlang khuangah hi chuan an samzai tang pawhin kan inhre thei ang tih ang vela chiangin kan inhria. Kan lo inkawm nasa bawk nen tunge nih chu ka sawi sual lo turah ka ngai a ni. Chutia in ka thlen hnuah chuan ka ke ber vel te chu tuium hmunah chuan ka tleu fai sawk sawk a, pawnchhia chuan ka hruhul sawk sawk a, khumah chuan ka inthawlh ve leh nghal mai bawk a. Hetih lai hian kei chu. Ka inti tlangval ve tan tawh bawk nen khum hranah ka mu ve tawh a, khum hran han tihah hian bangah thing kan vaw phei a, chungah chuan kan mu ve vel mai mai thin a ni. Zing a lo nih chuan zing han ti ila zing var ṭian tak tak khawfing a chat vel ang tihah chuan Liankima te in lampangah chuan ṭap thawm a rawn chhuak ta tlat mai le. Ka chhungte ho chu An tho nghal suau mai a, kei pawh chu mi rawn kai tho va, kan chhuk thla ta nghal a, Liankima chu a lo boral reng mai. Heta Liankima boral thutna chhan hi kei chuan ka lo hre ve lem lo va, ka nu leh pa te chu in kan haw leh hnuah chuan ka zawt a, anni chuan, Aw, i va han beng var lo thin tak em, TV a ni hrat lutuk hi chu i sim ve deuh a ngai a ni. Chhuna an ram kal kha a chau deuh thut mai a, a khua sik vak a, khawsik pui a nih te pawh ni ang a chak danah an ti a, khawsik puiin a boral tiin a boral chhanah pawh an tar ta nghe nghe a ni. Hetia Liankima an boral thut takah phei chuan zan lama ka thil tawn te chu rilru ah chuan a rawn thar leh chuai chuai mai a, Liankima thla chu a chhuak ang a, chu chu ka hmu ve ni ngeiah pawh ka ring nghet bur mai a ni. Pu Tha Siama thil tawn mak chu Tuna ka rawn sawi tur Pu Tha Siama thil tawn chanchin hi tuna keini ang ho kan pian ve hma daih kum sangkha zakua 85 vela thil tawn daih tawh kha a ni a. Heti lai hi chuan Pu Tha Siama pawh hi kum 25 mi vel a ni tawh a. Hetah hian nupui a nei tawh a. An huan rama a riah tuma a thil tawn hi ka rawn sawi hmasa dawn a ni. A hmasain Pu Thasiama chanchin hi tlem han sawi hmasa ila, ani hi zaia tui deuh mai. Naua awmte leh rama kal, a haw lam leh a kal lam te pawh hi zai deuh rut rut mai thin. A hmel en aia zai thei fu mai hi a ni a. Nauan awi te hi a nupuiin a puak ai hian amahna puak hian an muhil tui thin zawk niin an sawi thin a ni. Ani hi patawng dam thluam mai leh mi pawi sawi zen zen lo mahse a tih tawh loh lamah chuan ti lo ve deuh mai hi a ni a. Hetia an huan rama a riah tuma a thil tawn hi a hnu daihah a thiante bula a sawi a thianten an sawi chhawn leh kan hriat a ni a. Pangngai takin amah hi zawhna ka nei hran pah lo va, mahse han tarlana hriat hrehawm tur te a awm hrana ka hriat loh avangin ka rawn tarlang ve tawp mai dawn a ni. A thupuiah lut dawn ila, ama tawngkam angin ka rawn dah nghal mai ang e. Kum sangkhat zakua 85 kum tha lai a ni a. Hetih lai hian chul thlai hmun chu a kum leh tanah thlai hmun atan bawkah neih leh ka duh avangin ka rit fai ka ti a. Hetih lai hi March thla tan tir lampang a ni tawh awm e. A hma kuma kan lo thlawh hneh em avang leh rampui chang ngang a nih avang khan hnim te chu to ve bawk mah se hnathawh han ti khawl kham khawp a hnim lian chu a awm hran lo va. Ruahtui a tlak tak tak hmain hnu chu ka che zawh chuan a ram hi ram har a ni lo bawk nen chutiang chuan ka thlam hnuiah riak lutin hnu chu ka chek ta tauh tauh mai. Helai ram hi thlai hian an ngaih hrim hrim bawk a, hmun dang zawng ai hian a lei hi a tak tha bik emaw tih mai tur hian thlai kan thar te pawh hi a hang tui bik riauh hian ka hre thin a, chuvanga ring tharah ching lova helai hmun rih nawn leh ngat duh pawh ka ni a. Ni thum zet chu ka riak tawh awm e. Chhun ni sensa hnuaia nitina hlo han thlawh takah chuan ni sat vang lai tak a lo ni bawk nen zan lamah chuan chau chuan a ve duh thin khawp mai. Hetah hian kan thlam chung hi di kan hmang mai a, a bang pawh tunlai thlam ang thoin dap kan hmang ve mai a, mahse a hma kuma kan lo rin tawh nia vangin ka thei ang ang te chuan kan thawm tha ve deuh va. Ka pu zawn ten rangva chhia an dah an in an sak avanga an dah tawngtawl mai mai tur te chu hman ka dil a, an in an lo phal hlauh bawk nen a chungah chuan chung rangva te chu ka hmang a, khati hunlai rangva chhuak kha chu a khawng bawk a, a rit bawk a, kan rama han phur luh pawh chu hna khat a tling ve hrim hrim mai. Tichuan a bang leh chhuat. A mawih lai deuh te chu ka thlak zung zung bawk a, ruah tui a tlak tak tak hma ka thlak zawh chuan hna chu thlai chi thlak a hun dawn bawk nen a chau a tat leh thuai dawn sia ka ti a, ka hmanhmawh ang reng khawp mai. Chuti chuan ni thum ka riah zan chu ni tain ka hria, zanah chuan thingpui sen hang ka inzawhah chuan chhun lama ka hnathawk chu ka kawng a lo kham ve deuh bawk sia ka ti a, ka mutna chu ka kuai pharh a. Hma takah chuan ka mu ta thuai a, sana ka en chiah lo nain zan dar kua a la ri lo deuh awm e. Ka mu chu ka mu tui khawp mai a, ramhnuai tih takah a reh tlawk tlawk mai. Ka thlam sir vela khau chher leh perh pawng han hram chiah chiah bak chu hriat tur dang thawm riva dang reng reng hriat tur ka hre lo va. Kan vau thlang deuh hlekah hian kawr te a luang thla a, chumi lam atang chuan ni tain ka hria. A mawng lampang atang chuan an rawn kuk rai rai mai a, a hnar lampang kan lo lu daih lam atang chuan an lo chhawn bawk a, a chhak lampanga an lo chhawnna hi chu kawr chin pawh ni chiahin ka hre lo va, kan lo lu kan vah bak chinah chuan ni maiin ka hria. Tute nge mawni chakai meichher chhit tum te hi an awm a ni lo maw le ka ti a. Kei chu ka zun a chhuak bawk nen ka tho chhuak ta thuai a, thlam kai ṭenah chuan a hmawrah kan ding ang leng lawng a, ka theih tawp a kawh chuan kan zung tau tauh mai a, chutih lai chuan thlang lampang aṭang chuan an rawn kuk leh ta raih mai. Hetah hi chuan lui kawr mawng lampang pawh ni tawh lovin ka thlam thlang mai. Chul ka rih bak chinah chuan ni tawh maiin ka hria. Chhak lampang atang bawk chuan an ro chhawn leh ta. Chutiang chuan an inchhawn ta zak zak mai a. Pi leh pu ten an sawi thin, hetiang ramhnuai kuk thawm an sawi chanchin te chu ka lo hre ve tawh thin a. A tak takah pawh tun chauh lo pawh ka lo tawng ve tawh thin a. Mahse, hetiang anga hnai vaiah hi chuan ka tawn ka la hre ngai lo va ni. Kei chu thlam chhungah ka lut a. Torch light chuan kan chhun kual vel thuak thuak a, mahse engmah chutiang ang thawm han chhuah theih tur awm chu mihring erawh ka hmu lo va, ramsa emaw tisa piah lam thil pawh an lo ni mahna le ka ti a, kei chu ka mutnaah chuan ka mu tha ve leh ta mai a ni. Minute 20 vel chu ka mu leh tawh awm e, a hma lama ka thil tawn te vang chuan ka muhil lawk thei lo va, ka muhil lek lek tawh, ka maimit chhing deuh suar suar tawh tihah chuan ka thlam chung chu vawm dawp ang mai chuan a rawn ri ta thuai mai le. Ka pu zawn te rangva khawng chi ka hmang ka tih tawh kha, zan rei zan reh lam tawh ni bawk nen a ring tha duh kher mai, kei pawh ka mut hmunah chuan ka thu chhuak hlawl mai bawk a. Kei chuan ka torch light leh thlam tak bula chempui ka dah chu ka la thuai a, thlam kai ṭenah chuan ka va chhuak a, a ring leng lawng chuan tute nge in nih? Zan rei tawhah khatiang infiam ngai em ni? Ka va ti lung lung a, mahse tumah chuan min chhawn lem lo. Light te chuan kan kah thuak thuak a, mahse lo vawmtu tur awm reng reng chu hmuh ka nei lo va, kei pawh thlam chhung lamah chuan ka lut a, tingaihna dang awm hek lo le, ka mu ve leh mai bawk. Hetah hi chuan thawm hi an rawn nei leh mai ta lo va, kei pawh ka muhil ta tak tak ta. Hetah hian ka harh leh chuan zing lam dar thum vel a ni a, ka zun chhuak ba ka zun chhuah vang bawka harh leh ka ni a, thlam kai ṭenah bawk chuan ka theih tawp a kawh chuan ka va zung leh ta tau tau mai. Ka zun zawh veleh mu turin thlam chhung lampangah ka lut leh ta thuai a, hetiang ang thawm neuh neuh te hi chu Ramva leh eng ilo kan ti a, zana ramhnuaia kan hun kan hmanah te hi chuan kan hre fo tawh thin a, eng he huah ka ngai hran pah lo a ni. Khumah chuan ka va mu ve leh mai a, chutah chuan rei pawh ni lo. Chutia ka va lut leh chu khua vawt deuh bawk nen ka harh deuh kuk mai chuan ka hria, ka mu meng ta kur mai. Chutiang ka mut men reng lai chuan ka thlam chunga rangva ka hman chu. Thut chila han vuak nghek nghek ang mai chuan a ri ta char char mai le. A ngaihna chu ka hre lo kher mai a. A chhan chu a lawn lai thawm awm reng reng hriat ka nei hauh lo va. Nge ni anga zan sava lampang chi te hian rawn fuk nan an hmang anga an hmui za tih reh nan an hmui te chu rangva chuan an lo tat em ni ang ka ti a. Rang takin chem tum nen thlam pawn lampangah chuan ka tlan chhuak thuai a. Chutah chuan thlam chung chu kan kap kual thuak thuak a, mahse lai taka chhun fe hnuah pawh chuan engmah hmuh ka nei lo va. Chutih lai te chuan ka awm lohna lampang thlam chung thlang lampang ipah chuan a inchhuri leh chur chur mai bawk a, kei pawh ka tlan kual zak zak mai. Ka thlam hnung lampang piah deuha sawntlung pawngah chuan ka va ding phei a, chuta tang chuan ka thlam chung chu a lang kim thei vek bawk a ka ti a, light chuan kan kah leh a, mahse chutah pawh chuan a rik reng lai pawh chuan engmah chutiang thawm han neih tir thei tu awm chu ka hmu ta tlat lo mai nih chu. Ka ngaih chu a tha lo ve ta khawp mai, eng thil chian nge min ti buai tih chu mita hmuh awm hek lo le. Ka rilru chuan ramhuai lampang hnathawh ni ang nge ni anga ramsa hmuh mai mai theih loh teh reuh te thawm lian fu si hian min tibuai ni ang ka ti a, ka ngaih chu tha lo khawp mai a, thlam chhungah lut ila thawm a bengchheng bawk nen ka muhil tawh awm si lo a ka ti a. Rangva hnuai a hma di ka hmanna hlui nena a indelh behna lai vel te chu ka theih tawk chuan kan chhun kual ve ve a, mahse chutah pawh chuan thawm chu a siamtu awm reng reng ka la hmu thei chuang lo va, hetia kan keu kau hi chuan a ri reng kha a reh ve tawh thung a ni. Hmuh ka nei tak si lovah chuan kei pawh thlamah ka lut a, mutthilh pawh tum tawh lo chuan khua chu a var lek lek tawh bawk nen mei te ka nun a, ka meng tlang ta law law a ni. Zing daiah chuan ka hlo ri te chu kan rit leh thuak thuak a. Hetah hian hlo ri nanah hian bawng tuthlawh hi ka hmang mai a, ni danga ka hman ai chuan a rit deuh tlat mai te chuan ka hre leh nghal a. A hma zana ka mu tha lo nghawng velah chuan ka ngai mai a, nileng chuan chumi ni chuan hna chu ka thawk leh a, zan a lo nih chuan kei pawh a hma zanah mut ka hmu tha lo bawk nen ka mu leh ta thuai a ni. Ka mu chu ka chau bawk a, ka muhil hma khawp mai a, zan dar 10 leh chanve vel ni tain ka hria, ka lo lu lampang atang chuan ka hminga mi lo au lang lang thawm hi ka hria. Kei chu rang takin ka tho chhuak a, thlam kai ṭhen aṭang chuan ka lo lu lampang chu ka han thlir chho va, chutah chuan meichher lo de thla thliah thliah hi ka han hmu a. Kan khua chuan chhiat kan tawk anga zualko an lo kal ni turah riak ka ngai a, anni chu an lo chhuk thla zel a. Hetah hian torch light ka keng chhuak lo va, mihring ngei ni tura ka rin avangin ngaihthat lohna pakhat mah ka nei lo bawk a. An thu lo thlen hun chu ka lo nghak tawp mai a, thlam chhungah pawh lut tawh bik lo chuan thlam kai ṭhenah chuan ka lo ding tau mai. Anni chu an lo hnai zel a. Ka hlo rihna chhung, ka chul chin, ka vah chin an lo luh chuan an lo chhuk thla zel a, mi pathum ni hian ka hria, an titi han tawng lang lang pawh ka hria. Mahse, an sawi tak erawh chu a la hlat deuh vangin ka hre fiah fak thei lo va. Chuti an lo chhuk zel lai ka thlam leh vau inkara ka lo chhunga a lai tak vel an lo thlen chuan ka hmuh lai reng chuan an mei chu a mit ta hmiah mai a. Thawk leh khata tui a han lei a, a thi hmiah ang mai hi ka chan ber a ni. Anni chu an thawm chu a tawp nghal hmak mai bawk a. Minute nga vel bawr chu kan thlir zui vang vang a, mahse an hnu hma leh mei eng han hmuh han hmuh leh tur pawh chu awm ta chuang reng reng lo, an thawm chu a reh ta tlawk tlawk mai ni chu. Ka ngaih chu tha lo viau mai a, thlam chhungah chuan ka lut a, torch light ka la a, chung lai an bo hmakna lai vel te chu ka ri fai tawh lam a ni a, hnim to lian tham pakhat mah a awm lo va. Chuvangin an bo ngawt thei lo ka ti a, thlam kai ṭin aṭang chuan kan chhun kual thuak thuak a, mahse engmah mihring awm reng reng han hmuh ka nei ta tlat lo mai nih chu. Mak ka ti khawp mai a, ka hawi ka hawi ringawt mai a. Hetah hian hlo rih tur hi ka ngah lutuk tawh lo bawk a, a tuk chawhma vel ka rih leh chuan ka zo tawh dawn bawk a ka ti a, a zan leh lampang chu. Hlo rih tur chu la tam pawh ni se, riah zui leh chu ka duh ta lo hrim hrim a ni. Ka hlauh em em vang pawh ni lovin zan lampangah mu hlei thei lovin min siam a, chuvang chuan hah chu a thuah hnih bik nia ka hriat avangin hlo rih tur pawh kha nei ila riah chhunzawm ka tum ta lo a ni. A tuk chawhma hlo kan rih leh chuan ka rit zo ta bawk a, chawhnu lampang dar khat leh chanve velah chuan khaw lam panin kei pawh ka haw ve thei ta a ni. Heta chul ka rih tuma ka thil tawn bak hi chu a hnua he chul ka enkawl lai reng pawh hian eng emaw tul bik thilah sa eng ilo velina thla en khawih ka hlo vanga veng tura ka riah zan pawhin eng thil danglam mah ka tawng leh ngai ta miah lo thung. Henga ka thil tawn te hi ramhuai hnathawh a ni ve thei mai angem le?